thir tu te chi bai thu ule chung ko har satna wangin ka re de ule ka min lo thiam ula he Facebook kan luk wal vel na reels ka en thla hei ma te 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 nu pa zai hi ka mu fu lo mai hlui deuh tang mai kum ni liam ta mi kha ania an thiam hi ka til tu ka kan bi chiang de ule ka caption a khan an fa pa Efrem akum hi mi an sun lima inge lungkuai tak le thin lung zong zong an sak ni hian ka ria tiang vel chu lo nia an thiam hi ka til tu ka chon ka ba comment ve hial nge ti chon YouTube lama Matetei chong lut ti channel a khanin an lo da chok ve boka ti hian kan da chok ani helai an lungkuai duk an din hun thirin ka ngai thla non mai ni lo ngai thla ve ma te lunga koin van thiam tak em ti lo thei lo
lo like in lo subscribe về zel tiêu khai